episode 5 nan tran tira chuan nam su ti mingpu in chei tak mai himi pakhat thieron luta chupa chu intenal tak hian akal lai chuan anhunga po chuan jei chu rong kal ve renga school compound chhunga lu chuan jisung le thren ta ho chu ama tang chuan rong kal phei chia jisung chuan ka phei hong chi inei le to ne mo hati chuan chupa chuan ka phei khoki ate de uzoka chuan tia mase jisung chuan kalti rau ti pa chuan kalta a thren ta ho chuan jisung po felta ti pa rong pheila chuan jisung chuan amela thren ta ho chuan ngoi ngal maka nam su chuan heng ho laka tang hian zam do lo re style thar ka nei lom ti pa chuan a style mak tak mai ju lain akala anhunga chuan je po chu rong kal ve renga classroom chunga lu chuan mi zongjong chuan wa wan lo tia mase ama ni lawin je jok chu an lo en chu nia atil hak chu man tau tak tak te nia nam su chuan asana chu million zani manani ti chu hrenghal hanula chuan alo zui ko le ngal that that to chuta hanula chuan ikor hak te hi exam man nge tia zo chuan jei chuan en phungphunga jisung chuan mi changlai muto mi ti chuan je po chu alo hoisan maka hanula chuan makti mel tak chuan jei chuan topa lijun chuan jei hian thilman to tak tak kan ngei to phak lo ang chi hi aron hatrin ni hi ati chuan jisun chuan nie chu lo tia puti lai tak chuan yungsuk po chu ron lut vele chia mai chia zongjong chuan an hol ko le ngal thup to mase nam chuan a mel son mi zongjong so ti ani mase an hret mi lo chu a phei kok so angai charchar ania a bek po so a hlui che to hle ni ti chu alo hrila jei chuan soina zongjong chu alo hreveka aril ro po chu yungsuk atan chu na kal thui tir hle ya ti chuan vasco mi te gan mu theya chuta waiter ni bok vasco right hand ni bok himon ji chu gan muwa chupa chu chera chuan lo thua himon ani mi an soi ching te vasco chaklo mo chuan ti sup supa vasco voina school porong kallo engting yom adam thaim aladam em ti te chuan zo chuan himon chuan ka hrebik lo ngoi ro ti vele chuan message churon luta vasco emron text ati chuan vasco chuan himon khana pangthar chungchang kha tinama tingai kapa kha chui ching ro ti vel te chu a chiar thla engeng moni chu oron sik trowa atim te ho chuan engi omzia vasco chu thaim ti vak vak awang chuan himon chuan atha chu ti topa atim te ho po chuan lom hle ya himon chuan vasco in rong call thei renga text kher nga tinge mang ti chu ngai tua ti chuan sin chu mi pakhat hamjo ti mingpu hi class dang ho chuan an lo soisa an pei thluk rual chuan hingsuk chuan hamjo a chuan amale ma chu ain mu hiela wa chan to chuan avakal phei ngala chu ama ding pa po chuan thamlo tak chuan lo ding khuma mase midang trong vela hriat chuan chupa chu thinrim hle midang chuan an thil ti sualien ber tur ani so hingsuka ma ten dingama an ti sup supa an leader ber chuan khoi tum che chuan je po chur kal ma tuma mase an je ti tu pa chu ron thlenga chung ho chukal bo tur chuan atia chumi te chuan iwa nei ni hi o num takin mangro ni danga chuan kan soi satong che ti pa chuan in kalsana hamjo chu hingsuk chuan kei thon tuma mase adu tlat lawa ama chuan athawa akalta tlailam panga hian class chuan lo la a an jeti tuno chuan thilenga mani chungchang hi hrila jei chuan hingsuk chuan uluk tak chuan green board chu lowena chuta class bana hingsuk le anuin bek na chu alo ngai thla hingsuk anu chuan ngati over dang ve ti te zo chuan hingsuk chu talboi hle ka hretlang dewa ti te chu asoi topa boya nak tu khe nge ni hrem ati chuan nak tu nge chu ti wa do noi hingsuk chuan anu chuan nak tu gi birthday ni kha te hril chuan ni don take chu ti le nu dowa jei po chuan chu chu alo chin che kara zan lampanga sin chu kala hingsuk body dang jok chu dora hian lo thoka budi danga kom hian ka odang thin ti chu adei ria chon lo ziaka khanu bok kharung kal le to hingsuk chu thi tho heu heu ang hen a hria excel lak de chu ala chun zo mem ti de chu zota ti chon sin chu atuk lampanga chona kala hamjo chuan inga tinge kan bula hian ifel mmp ti chu lo zota keini pan hi engma kan ni lo ti chuan hang chuan engma kan ni lo min soitel ve reng re su chu ti maka lijun jisung hanula le jisung a thren te ho chuan an lowena hanula chuan ingom zia
yung suk su song ho ro so ningi uma ti chuan jisung a thren pa pakhat chuan jisung song ho so anum lam hum tur dik tak kan hrilangai ni ati chuan jisung chuan zu kan in to hnu khan kan sui khe hre to lo mi thren kan ni tong kan ti kha ati chuan a thren tho chuan makti tak chuan lo ena ma se li jun chuan adu pha zoka je po chuan chumi te thileila chu lo en ve renga ti chuan hing suk chu ding hluaya tui ka vala lokang hati chuan ham jo chuan hangan hena chuan so te ang mi mel thalo tuk imani nen hian mu ati chuan hang chuan nang mane min soisu chu lo ti maka hing su ka tui lak lai chuan vasco mi te ho po chuan lo en ve reng nam su le thren te ho po chuan so pa son eng brain ma hangai lo naktu ka kan ti hing chedonia anti chuan jei chuan abeng chu lo chikara ti chuan sin chu khang mi pali vasco mi te ho bula khana kala chung ho chu an lom khoma khaniu ko mar pa kha that turn ke ni pali che himo kanom theya midang han than du ve lo khang ronga chuanin himon ji la kha inti thulu tuk khaniu ko mar pa kha kan soi sak thei phot chuan a inti thuna bo fekang ke mani a thu ber kan ni to mai ti chuan soya ti chuan hing suk chu alo ho phaila chu kan mutheya jei chu ma chuan alo dinga engmoni thil hi pe happy birthday ti cholin jeka hing suk chuan engte ka birthday ni ti hriat ti pa an hong chuan kor tha tak tak cholo oma hing suk chuan kalo me ma se kala theilo nga ti chuan jei chuan la tur chuan ati ya hing suk chuan I peile don tho wangin la turin min du mi ati chuan jei chu alo bunga ta kalo me jei hemi birthday ya voi khat ka dong ve na ni kalom lutuk engting nge birthday ati chuan jei chu lo tlan chuk fel der to ma se bek tam tak khelo da ti chuan vasco mi te pali kha kan muteya chumi ta chumi hian lo sei savek to pakhat chuan khasam eng melam mei kho o chu te wongwonga jei chu nui vur pa chuan motora chuan lo thurenga ti chuan sin chu hingsu ka te in lampanga chuan akala hingsuk pakhat jok chuan anu chu lo bia akor tharve te po chuena anu chuan a birthday enge dong ti te chu zota ka thren ten thil min petro mai chu tia alom mel hle chuta ada nu chuan zungbun te chuan ena akor thar te chuan en vela zungbun buna tum chuan akuta chuan leng reng re lawa ti chuan atuk jing a in sin chu kala an school chung chu kan muthaya chuta chuan mai che pan hi an lewin hela hingsuk kha ka pasal turni ni lo ka pasal ti de chuan lewin hela ti chuan nam su te thren hu kan muthaya nam su chuan kan ti tu khan hret te ro ti chuan a thret pa pakhat chuan hingsuk ron lu rolin mai che hoin an bor ngalanga chuta chuan eng brain kornge hak eng brain phekok nge le ekha abekha eng brain nge ti zo turni chun tia chuta aron luta mai che chuan lo bor le le aron kalta ti pa an vakal ma don che chuan akor chun muwa man to tak vek chu ni ti chun hrethiam ngala hanula chuan ileimi ati chuan hingsuk chuan nilawe min pe tia tu pek chenge ti chuan jei chu kan muteya hingsuk a pek na tur khan ajek na sa hle chuta atopa chuan paper enga khana jek ta khania angai to na tang chuan on harin hanula chuan hingsuk chu alo zot thalia hingsuk chuan ka thren pai min pe ati chuan jei po chu alo nui saka ti chuan sin chu music siam na lampanga hian akala chuta chuan hamjo chu lo oma hamjo te boi tu pa po ha lo om ve renga hamjo te boi tu pa chuan nang pa hi lirsila jek renga lo ti chuan hamjo chuan min te boi thina ma se kha ke ma tan thatur zeling kamhang thina ti chuan alo ngei hle hamjo chuan ajek molmola ti chuan zana hian hingsuk chu kan mutheya alo nui saka episode 5 chu to pani